CHAWNGKHUPA CHAWNGKHUPA ming lam riek to hi chuan tam tak ril ruwa chan mari biak in sak zo hun le aizawl chim ti vel alang nge yang a chanchin soi tam lu tuk tur ka hrelawa zawk te chauh nan ti vele thorang o a hlap huwa o khongai tu pathianin ti hi mana kan lam puina sa thei lu tuk CHAWNGKHUPA chanchin le a hril lawk na ti vel hi mak deuh soi tur a om nuala tlem in soi don te ang ko sang sanga te wa kwalin pathian ro poina hi thua soi vak lovin ataka athil to na tangin alantir mai thina mitam tak chuan mi awak vela an ngai hialani tuiliana dai kai dan CHAWNGKHUPA sangkhat zakwa pakwa khan sai lam khuwa lo pianga fa mi pa pahni le meicha pakhat aneya CHAWNGKHUPA hi anupui dauru mi hian sangkhat zakwa somruk pariat khan aboral sanani ama hi pathian thu hrila khosang sanga kalkual thina niya voi khat chu luikan don hian tuya lo lian na samai sia ti chuan luikama chuan a tong taya khuanga vua a zai chungin luilian chu dai kai tamaya ama chu a hul phiang boxi ani puan sin tur rezaya dil ram hnuai te hian pu ka riak mai thina avota ti deuh chuan a tong taya rezaya dil mai thina chutianga chuan keipui emaw sawam emaw hi ron kala an ron ngeng luma atuk zing an kalsan vele mai thina ni ramsa hi angaina ema atina ngai lova ramsa te po hian an nelin anin be thei moti mai turin atonga abemul mul zel mai ni rul tur nei hlo om tak te po hi aman maya achang le amut puya an chuk ngai lo reng motor chuan na tur adil hlo tling voi khat po tir ko pakhat nen khokar kongan kal line an chaw ve khop maya CHAWNGKHUPA chu tong taya motor adil ta a kalpui pa chuan chu tiang ram palai leng motor kong po om lo na chuan a tong trai na chu pathian in a chan sakhi an ring lo mai khopa ma se savom lian tak mai pahni hi kong sir tang chuan anon chuak ta hlol maya a ma chuan an thu ta vung maya CHAWNGKHUPA chuan hei le kan motor dil chu aron thleng ta chuang le ati tamaya a kalpui pa chuan a hlauh na samai ma se CHAWNGKHUPA chuan chuang tura anor lui tlata wangin savom chunga chuan an chuang dun ta reilo te a chuan an kaltum na khodai chu an thleng tamaya savom te po chuan an let san le tamai bokani makdeu mai chu he khuami te hian an khoram chunga savom an om reng zukhan hre hau lo nia motor alo phar motor soita ka chuan tum khat chu CHAWNGKHUPA hian driver nu thoi phur ngei hi alo phar ve a kalo chuang ve nge o atia driver chuan kan kal thui don lo kan khat to tlat mai atia CHAWNGKHUPA beng chet khan engma hre hek lo driver te hi in fel mange o atia alon ta chei maya driver chuan bam zole ta vek mai ati chuai rai anti chu savom hliam nu achui CHAWNGKHUPA hian voi khat chu savom hliam achuya a hum him tak dam hi ama soidan kan paislop ange ka muthil ma chuan tlang au o ka hreta a khur chamwala vom tlaka savomat lana hle maya naktu khowar vele a hnu chui turin du kalni se a hmuna in nga khom mai ni se ti in jing khowar ma in ka thota a khur chamwal chu ka pan tawang wanga chul hlui thlam thanga vom tlak po chu ka wa mu maya savom puitling zat mai tla a hliam na hle ti hriat thei takani a hnu ka chuya wow chul pika chuan alo luta ka chui zela chul noka kan lu na kuwa chu ka hui ping le zela mi hring hoin an hriat mai lo nan nu chu ka chui zela mual hni na chul pika tho chuan thing tuluang hi harasati tak chungina kana apia maya chuan alo boka savam pui lian zat hi alo nia min ngur chura kei chuan e beng chengsu ngoi reng ta che hei ka han chui zel cha I hnu po ka han thup zel ania an chui don che ania kan ti chu angoi ta renga min en dawa
chu ti lai chuan ral le lamah chuan mi hring au thawm kan hreta a he lamah a hnu la kal zele lo kal zel ro u ti in a hnu an hlau ta a an man talo ni khale ti in a sei ai o ta chak ai a chua voi khat po mi ai o chi atla chak ai lo chua vek mai ani ome a han chua che chu lui mong lam panin an hallelujah tha chua chu e ati ni satur laka dai limadil tum khat po azin konga ni sabok si alum bok si chu pathian hnena ni limadil ta a chople chilin chhum dum cha tak hi aron om nga la akal na tur chin che chu ni na hlia ta char char maya ti chuan ni satur mi lovin akal thei pha ta ani aril trampon eng po na nem vel ti a eizel maya pumna ti vel hi ani ngai reng reng lo ani chongkor nen chek ge ta paltlang rambuai sipai hran lai khan bungtlang a presbytery om dona CHAWNGKHUPA chukal ve adu sia azin kwal vel ni tur kha ania khati lai khan khotin maya sipai chek ge ta oma mi te chu permit an lo chek sak zia thin CHAWNGKHUPA chukal pain atong traya lalpa hei engtin nge ni ang ti in ta chuan kong chaka tangin chongkor rul lian pui mai lo tla tha a aril ruwa oin la la orro ti a hria a la a or ta ani sipai chek ket awa thleng chu vai ho chuan an lo be ve ngei maya ma se chongkor kha lo su vak vak mai bok sia vai sipai ho khan nei pon nei thangam lo an kaltir rang viau ani ome thila soilok thin angin an soya ani si lo CHAWNGKHUPA hian thil lo thleng tur hril lok tiang vel hi aching ve vak lawa ma se mi thenkhat hian CHAWNGKHUPA soi ang hian dot an lo vardar thina mizoram hrileng tur hlawin nufing pafing pui pui om ten inven nan thok khat lai khan khol la sanan bun deuh fur kha chal mari biak in sak zo huna mizoram a lir pui hing dona aizol khopuya in za somriat panga vel chu achim tur anga hril lok ang te poin an soi thin kha khang te po kha CHAWNGKHUPA khan a soi lo reng reng ani CHAWNGKHUPA hi kumalo upat tak deuh hnu chuan nat na chi hrang hrang in atlak buak ve a durtlang hospital en kolonia doctor le nurse ten thei top chuama se jun ni somhni pali sangkha chukwa somkua jing lamdar thum le minute somhni panga chuan alalpa hne na chol ha dam ve to turin he khove le lo chu san ve ta ani hei hi ziaktu takka hriat lo awangin a hria kan omani chuan comment lama in lo soi ram don nia